Thlirtu leh ngaithlatute thawhlehni chibai leh vek ule. Tun tum chu inkhel result han sawi tur a awm lem lova, FIFA World Cup te an zo tawh bawk a, football thuleng ah hian lut chho nghal pawp mai dawn ang aw. A bul tan nan Marc Cucurella atang hian bul tan ta ila, Marc Cucurella hi kan hriat ang khan FIFA World Cup ah a che tha hle a, Boruak pawh a rawn nei zui ta hat a ni. Inkhel a zawh hnu khan trophy te pawh sarangah khai chungin a kalpui nul nul mai a, heng te pawh hi a lar zui ta hle. Thenkhatin an sawi sel a, a ti duh dah lutuk tiang zawng te pawh sawi a awm a, mahse, hetiang kawngin hrem theihna dan pawh a awm chuang lo va, dangdai ve tak tia a rawn larna hi a pui ang reng hle. Social media lamah Cucurella hian record te pawh a siam niin a lang a, Online a hetiang thil han sawi hlawh ber te zing ami rawn ni chho ta hian FIFA World Cup trophy polythene ah a rawn khai nul nul khan sawi zui a ti tam hle a, fans te a bara khaih hle mai a, social media hei hi lar zui ta chiam in khawvel pumpuiah a lar chhuak a ni ber mai a, hetiang hi a la thleng ngai lova, Cucurella hian hetiang zawng hian record thar te pawh a rawn siam ta a ni. He pa pui zet hi chu dangdai ve hrim hrim. Cucurella hian hei mai bakin thu thar dang neih chhunzawmin inkhelh hma khan Luis de la Fuente hnenah thu a lo intiam a, a thu intiam hi a tih ngei a ngaih tur thu te pawh nizang khan a rawn sawi leh. Cucurella hian an champion chuan Luis de la Fuente thlalak chu a taksa a chhut kai tur thu a lo sawi tawh a, Cucurella hian hemi chungchangah hian an zawhna chu chhangin Cucua chuan Luis de la Fuente hming chuanna chu Tatu khawiah emaw chuan ka chhut ngei a ngai dawn a ni. A lang chiang viau vang. Kan haw kawngah hian khawi lai enge ka chhut ang tih chu ngaihtuah uluk a ngai hle dawnin ka hria a, ka lo intiam tawh si a, ka tih tur ang hi ka tih ngei a ngai ni tiin a sawi. A taksa khawi emaw lai takah hi chuan chiang takin Luis de la Fuente lem hi a ziah a ngai dawn ta a ni. De la Fuente pawhin a tih ngei a ngaih tur thu te pawh a lo sawi ve tawh bawk. Spanish goalkeeper che tha zet Golden Glove chawimawina dawngtu Unai Simon pawhin thu thar a rawn nei a, an champion hnu khan media ten an zawhna chu chhangin Spain team chu an that hle thu leh chumi team ah a inlan thei chu a lawm thu a sawi a, chu bakah chuan an team chuan Messi, Mbappe mai bakah Ronaldo te chu an mamawh ve loh thu leh anni tel lova an champion theih thu a sawi a. Chutiang player tha chu an mamawh kher loh thu a sawi zui bawk. Unai Simon chuan tuna player ka sawi tak te kha ka zah em em a, player ropui tak an ni. Amaherawh chu kan team hian kan mamawh lova, anni tel lo pawhin kan champion thei a ni. Ka sawi awmzia chu anni ang player hi kan mamawh kher lova, chutiang tel lo pawh chuan kan champion thei tih ka sawina a ni e tiin Unai Simon chuan a rawn sawi. FIFA lam pawhin Argentina leh Spain te inkhel zawh hnuah buaina chungchang chu an chhui chian tur thu an tih chian hnuin nizan lamah khan Paredes chuan buaina chhuah chhan chu a rawn sawi ta ngei ngei a. Paredes chuan Gavi kha a ngeiawm hle thu sawiin tul lo taka a tawng chhuah thu a sawi. Paredes chuan hemi chungchang an zawhna hi media te hma a sawi a, Gavi khan FIFA hian an duhsak cheu tiang zawngin a rawn sawi leh pek a, chutah chuan kan insum zo ta lo a ni. A sawi dan tak chu Gavi khan FIFA hian an duhsak cheu a, Messi an duhsak em em kha an duhsak thei tawh lo va, VAR rawn tur in nei lo bawk. Messi FIFA in an duhsak a, chutah chuan in inchak ve mai mai a ni tih ang zawngin a rawn sawi tiin Paredes hian a sawi a, chutah chuan ani hi insum zo ta lovin Gavi kha a tuai thlu ta tawp a ni ber mai. Enga pawh chu ni ta se FIFA hian a chhui chiang dawn a, hrem theih an ni dawn ta a ni. Spanish legend ropui zet mai Carlos Puyol pawhin thu thar a rawn nei a, Messi a dah sang hle. Puyol chuan, He Argentina team hian Lionel Messi hi an nei lo ang tih a hlauhawm hle. Ani vang liau liau a final thleng kha an ni a, Messi hnenah lawmthu sawi mawlh mawlh rawh se. World Cup hmasa lamah khan ka sawi World Cup hmasa lam kha chu ka sawi lo va, a nihna takah chuan khami tum kha chuan team angin an khel a, Kumin bik chu Messi vang liau liau a final lut an ni. Champion thei tur khawp erawh chuan an tha tawk lo tih kei pawhin ka pawm thlap a, a tawpah chuan a tha zawk chu an champion e. Ka sawi tum zawk tak erawh Messi hi footballer piang tawh zingah a tha ber a ni a, chu chu a ti chiangtu chu kha inkhel result kha a ni. Final an luhna kawngah Messi a tangkai em em a. Tel lo ngat se chuan round of 32 pawha an pal tlang lovang. Final an luh theihna kawngah Messi chauh kha a pawimawh tiin a rawn sawi. Lamine Yamal leh Messi te an inkuah leh hnap chungchangah media ten zawhna an zawt leh ta a, Lamine Yamal chuan an zawhna hi rawn chhang ve leh ta hian Messi hnena ka va kal a ka thusawi in hriat duh chuan thil tam tak a ni lo ve, ani kha ka hmangaih thu ka hrilh a, player ropui tak a la nih reng thu leh amah pawhin ka hnenah thil tam tak a sawi ve bawk a, kan champion min lawmpui a, chak kan phuh zawk thu te pawh min hrilh a ni, hma lam pan zel turin min hrilh bawk. Ka idol a ni a, football history player ropui ber te zing ami a ni a, hetiang hun hlu tak Messi nen intawng thei a kan awm thei hi ka lawm em em a, a ni lungngai hmel hmu erawh nuam ka ti miah lo va, football ah chuan a thleng thin miau si a, engtikah emaw chuan a ni hi kan team ah rawn let leh ngei se pawh ka duh hle tiin Lamine Yamal chuan a rawn sawi. Kylian Mbappe pawhin record thar a siam a, chungte chu han tarlang ve leh ta ila a pui hem hem hle. Kan lo sawi tawh tho na chungin Mbappe hi kum 27 mi chauh a la ni a, season liam tahan La Liga top scorer a ni thei a, World Cup-ah top scorer ni bawkin UEFA Champions League top scorer a ni thei bawk a, tin FIFA World Cup-ah in top scorer a zawnin ni thei bawkin a pui hem hem hle. Tun dinhmunah a ni hi eng ang chiah nge kan dah le? Chutih rual chuan top scorer ni thei viau chung hianin eng trophy mah a chawi lo thung a, eng ang level-ah nge kan dah chiah le? UEFA President pawhin FIFA World Cup final-a a inlan loh chhan chungchangah an zawhna chu rawn chhang ta hian UEFA President chuan khatiang politics thil inhnamhnawih lutukah inlan ka tum lo tiin a sawi niin an tarlang a, hemi vanga inlan lo hi niin an rawn tarlang ta tlat mai. Kan hriat angin Alexander Ceferin hi FIFA World Cup final-ah a hmel hmuh tur a awm lem lova, mak tih pawh a hlawh hle. Hemi chungchang hi tun hnai lawkah FIFA leh UEFA an inkar a tha lo tih an sawi nen hmehzawm a ni zui nghal a, hemi ti chiang thei tur awm tak hian Ceferin-a thusawi hi an rawn ti chhuak ta a ni. World Cup final-ah stadium-ah a hmel hmuh tur a awm lova, politics thil inhnamhnawih tam lutuk chu Ceferin hian tha a ti lova, chuvang chuan inlan pawh kha a tum ta lem lo niin an sawi. A dikna chen te pawh a awm thei ang chu. Lionel Scaloni pawhin Lionel Messi chu rawn fak leh tahin Scaloni chuan kum 30 pakua mi a ni tawh a, a thil tih kha a ropui hle. A teammate te tan thil ropui tak a ti a, entawn tlak a ni zia pawh a lantir chiang hle a ni. Khawvel pumpuiah a ni tantu an tam hi ka lawm em em a, player ropui kan team tana mi tangkai a ni reng bawk ang. Ani hi kan team ah a la khelh chhunzawm zel pawh ka beisei a, ani ang player ropui hi chu engtik lai pawhin kan mamawh reng tih hian Scaloni chuan a rawn sawi. Lamine Yamal pawhin thu thar rawn neih chhunzawm ve leh ta hian FIFA World Cup ah an champion hnuah media ten an zawhna chu a chhang a, Yamal chuan, Ka hlim hle, ka nuna ka thil tawnah chuan a hlawhtling ber leh nuam ber te zing ami a ni hial ang chu. Khawvel champion kan ni ta a ni a, thil ropui tak a ni. Tuna ka thil tum hmasa ber chu chak char char a ni a, European Championship chawi te, World Cup nomawi chawi mai bakah Barcelona Champions League nomawi chawipui te a ni a, chumi ti thei tur chuan ke kan pen zel ang chu tiin a rawn sawi. Ballon d'Or lam pawhin nizang khan thu thar an rawn neih chhunzawm ve leh ta a, Ballon d'Or ranking thar berah hianin Harry Kane, Lamine Yamal, Lionel Messi mai bakah Mbappe leh Rodri te chu an rawn sang ta hle niin an tarlang a, tuna kan tarlan tak te kha an in um chho dawn niin an sawi tlat mai. Dembele erawh a hming a lian ta vak lo niin an sawi thung a, dawng thei tur langsar zual zingah a hming a tel ta lo niin an sawi. Kan sawi ang khan Harry Kane, Yamal, Messi, Mbappe leh Rodri te atang hianin an buk chho dawn niin a lang a, tun dinhmunah erawh Rodri dinhmun hi a tha ber ni te pawhin an sawi bawk. Enge kan ngaihdan hlawm le? Juventus lam pawhin United in a seng luh tuma an hel chhoh mek, Kalulu man zat chu an rawn chhiar ta pang mai a, Euro makta duai 50 vel tal lo chuan chhuahtir an tum loh thu an sawi. Hemi chungchang hi nizang khan Spanish media te chuan an tarlang a, United hian duh viau mah se, Juve lam hian tlawm takin chhuahtir an tum ta bik lem lo a ni. Euro makta duai 50 hi United hian an theh chhuah ngam erawh chuan an seng luh theih a rinawm. Italian Football Federations lam pawhin nizang khan thu thar an rawn nei a, Pep Guardiola nen inbiakna khun khan taka an neih mek thu leh Gennaro Gattuso thlaktu tur atan a ni hi seng luh an duh ber thu an ti chiang ta. Kan hriat ang hian FIFA World Cup an qualify zawh loh hnuah Gattuso leh Italy te inkar a tha lo zui hle mai a. Tun dinhmunah Pep Guardiola nen hian sawizawm an hlawh ta hle a ni. Tun dinhmunah Maldini chu technical director atan an ruat fel tawh a, an coach thar tur hi zawng chho mekin Pep Guardiola hi kan hmuh ngei a rinawm. Pep a lut a nih chuan ram inelna chu a hawt chho viau dawn a, Klopp-a'n Germany a lo enkawl dawn bawk a, Brazil chu Ancelotti-a'n a kaihruai dawn bawk nen ram inelna hi a ngaihnawm chho viau tur a ngaih a ni. Spain team striker Oyarzabal pawhin thu thar a rawn nei a, World Cup-a an champion hnu media te a hmachhawn hmasak berah an zawhna chu chhangin Oyarzabal chuan, Kha inkhelah chuan chak phu zawk kan ni a, kan tha zawk tih inpawm thlapin ka ring. Kan champion thei hi kan lawm em em a, tum tam tak goal khung theihna hun tha kan nei kan hlah erawh pui ka ti hle mai a, fans te lam pawh kan au tlai tir lutuk hretin ka hria. Game kan thunun tluan zak a, kha aia hma goal khung thei ha chu kan niin ka hria a ni. Enga pawh chu ni ta se, kan ram mipuite lawmna kan thlen thei hi kan lawm em em a, goal kan khung a, kan champion a, thil lawmawm tak a ni tiin a rawn sawi. FIFA World Cup-a an champion hnua best player a chhan Rodri pawhin media ten an zawhna chu chhangin inkhelh a zawh hma tang khan Messi chu a tap tawh nia a hriat thu a sawi a, Messi chu a khawngaih hle thu a sawi. Rodri chuan kha inkhel kha han thlir let ta ila, kan khelh that chu thu hran ni ta se, Messi leh a hote kha A chak lo tur zawkah an inngai hma nge ni? Tin, red card pawh kha an hmu ta reng a, kha khan tan chuan a pui hlein ka ring. Inkhel a zawh hnuah Messi tap reng hmuh te pawh kha a hrehawm em em a, ka hriat thiam pui hle bawk. A chhan chu ram tana inkhel theuh kan ni a, player te hian min tantute tih lawm kan duh vek bawk a, ram hmangaihna tak tak nena inkhel kan ni bawk. Argentina player te ka hrethiam em em a, an tap pawh kha kei chuan ka hrethiam a ni. Enga pawh chu ni ta se tun ṭu mai rawh a van nei zawkah kan ṭang ta a ni a, kan lawm hle. Chutih rual chuan a van dawi zawk aṭang te ka khawngaih em em a, Messi ṭap hmel hmuh phei kha chu hreawm tak a ni tiin a rawn sawi. Spain team champion pawhin lawmman mai bakah chawimawina ṭhenkhat an dawng chho nual dawn niin a lang a, nizan lamah khan an ram hruaitute chuan player tinte chu Euro nuai sarih singa leh sangruk theuh an pek tur thu an sawi ta hem mai a, tam tak a ni. India pawisa phei chuanin tam tak a ni a, Euro khat hi cheng za sawm ang vel anga chhut a ni mek a, an sum pek tur zat hi tam tak a ni. Enga pawh chu ni ta se, Spain rama an ram hruaitute hian tun dinhmunah Spain team champion te hnenah hian Euro maktaduai 44 vel an pe niin a lang a, hei hi an insem dawn niin a lang bawk. Tam tak a ni. France team defender hlui tuna football khel cho Santa Raphael Varane pawhin thu thar a rawn nei a, Pau Cubarsi chu rawn fak hlein a kum ngaihtuah a inrin tawkna chu mak a tih hial thu a sawi. Varane chuan a nihna takah chuan kum 19 mi kan nih hi chuan kan rawn thang chho tha ve dawn chauh a ni a, kan that hun lai tak a la ni lem lo a ni. Pau Cubarsi-a erawh thil kan hmu tam ta em em a, centre back tan chuan kum 19 that viau hi Thil harsa tak a ni. Chutiang erawh a nia kan hmu lova, player ropui tak a ni der tawh a ni. Field chhungah a inring tawk em em a, khatiang inrin tawkna lian tham tak a nei thei kha pui tak a ni. Kei pawhin ka lo hmuh hmaih hauh lova, ani hian hma bak eng tak chu a nei ngei a ni tiin Raphael Varane chuan Pau Cubarsi chungchang hi a rawn sawi. Arsenal lam pawhin tungkar chhung hian Tzolis chu an seng luh tur thu puan chian a ni ta a, Greek forward seng luh tur hian insum theh chhuah nual an tum thu an lo sawi tawh a, a hnuah inremna nei fel ta hian club pahnih te pawhin inremna tluantling an nei tawh a, medical test hi vawiin lamah a nei dawn niin an tarlang a, nilai ni vel hi chuan Arsenal hian an seng luh thu an puang fel tawh ang. Arsenal tan thu lawmawm tak a ni ngei ang chu. A inkhel hi hmuhnawm reuh phian a, Arsenal team tan Trossard thlaktu tur atan chuan tha tak a nih a rinawm. Paris Saint-Germain leh Yann Demon te pawhin inremna tluantling an la nei ta tlat lo mai a, hetiang karah hian nizan lamah erawh Fabian-a tarlan dan chuan PSG lam hian mimal inremna an lo neihpui tawh. Yann Demon hi khun khan zawkin an dawr chhunzawm dawn a, PSG leh RB Leipzig te hian tungkar chhung hian inbiakna tha tak an nei dawn ta a ni. Chutih rual chuanin inremna tluanting an la nei lo hi Liverpool chuan hman tangkai an tum thu nizang khan puan a ni ve leh ta tho bawk a, a hma lam hun tur hi a chiang lo ang reng khawp mai. FIFA World Cup nei zawh taka best player top three ranking te hian tarlang ve leh ta hrim hrim ila, Rodri-a'n a dawng tih chauh kha kan hriat a ni a, tute nge top three a awm tih hi han sawi ve leh zuai dawn ang aw. FIFA World Cup nei zawh takah kan hriat angin pakhatna chu Rodri kha a ni a, pahnihnaah hian tu dang ni lovin Lionel Messi chu awmin pathumnaah hian France forward Kylian Mbappe chu a awm ve vang bawk. An phu kan ti hlawm em le top thri ho hian. Arsenal lam pawhin Morgan Rogers an lak luh thei dawn tak lovah chuan midang seng luh tur an zawng chhunzawm chho ta zel a, nizan lamah khan Julian Alvarez lam chu an hawi chhunzawm leh tak thu puangin Atletico Madrid hnenah sum thei chhuah nual an inhuam thu an sawi ve ta tlat mai. Hemi chungchang hi Fabrizio Romano pawhin nizan khan a rawn tarlang ve ta tlat mai a, Arsenal lam hian Julian Alvarez hi khun khan zawka seng luh tuma an dawr tur thu puan a ni. Van Dijk pawhin nizan khan thu thar rawn nei ve leh ta hian English media ten an tarlan dan chuan Van Dijk-a hi Turkish League lam pan thut thei dinhmunah a ding niin a lang a, Turkish League clubs rawn insiam len chhoh tum mek. Besiktas chuan a ni hlawh thahnem tak pek an inhuam a, Mo Salah luna tura ngaih Besiktas lamahin a ni kan hmuh thut te pawh a rinawm. Chelsea lam pawhin nizang khan thu thar an rawn nei a, Bologna forward Jonathan Rowe chu sengluh an tum thu puangin Rowe sengluh tur hian sum theh chhuah nual an tum. Jonathan Rowe hi tun dinhmunah Bologna lam hian a manah Euro makta duai 40 atanga 45 vel an phut mek niin a lang a, Chelsea tan hetiang zat theh chhuai chu a harsa lutuk lo tur a ngaih a ni. Jonathan Rowe hi Villa lam pawhin sengluh an tum ve mek bawk. The Sun football mai bakah English media ten an tarlan dan chuan Arsenal lam pawhin John Stones chu sengluh an tum thu puan a ni ve leh ta tlat mai a, tun dinhmunah William Saliba hmun ruak luahkhattu tur atan a ni hi sengluh an tum dawn ta a ni. Kan hriat angin William Saliba hi FIFA World Cup ah an chak loh tumin Spain an hmachhawn tumah an chak loh khan hliamna tak a tuar a, thla li vel tal a chawlh a ngaih tur thu tih chian a ni tawh. Hetiang a nih takah chuan Premier League season bul pawh a tan thei dawn lova, season chanve deuh hawk chu a chawlh a ngai ang. Hemi hmun ruak luah khat tu tur atan hian Arsenal hian mi thar an zawng mek a, John Stones hi sengluh an tum dawn ta a ni. Tun dinhmunah Stones hian club khelhna a nei lo mek a, City in an chhuah zalen tawh a, Gunners lam hian a kal thut a nih pawhin thil mak a nih a rinawm loh. FIFA World Cup nei zawh taka best player a tan Rodri chuan sawisel a hlawh tam ta ang reng khawp mai a, a phu lo tia sawitu pawh an tam hle. Hemi chungchangin Argentine journalist lar tak mai Antonio Serpa pawhin thu thar a rawn nei a, Argentina media mite nge nge Lionel Messi chuan a phu zawk thu an rawn sawi ve ta tlat mai. Hemi chungchangah hian Argentine journalist lar tak hian a rawn sawi dan chuan Rodri hian Best player ni thei turin thil tih tha tak a nei lova, dawn phuna pawh a nei lo ve. Tun dinhmunah Messi han en ta ula, final an luhna kawngah khan mi tangkai tak a ni chho char char a ni a, best player thlan dan dik tak inthlang duh nih chuan Messi hi a ni ngei tur a ni tiin a rawn sawi ve tlat mai. Tottenham pawhin mi thar sengluh tum chho ve zelin Andreas Schjelderup chu sengluh an tum thu puan a ni ve leh ta tlat mai a, Norway team tan FIFA World Cup-a che tha zet mai sengluh tur hian a manah pawh sum pau million 68 vel chu thehchhuah an tum thu puan a ni. Benfica tan inlan mekin a ni hi a che tha ang reng khawp mai a, duhtu pawh thahnem tak awm chho mekin Tottenham lam pawh hi an rawn lang zui ve leh ta a ni. United lam pawhin nizang khan thuthar an rawn neih chhunzawm a, Manu Kone chu khun khan taka an biak chhoh mek thu sawiin Liverpool lam pawhin nizang khanin a ni sengluh an tum thu an sawi ve ta tho va, court of side in a tarlan dan chuan club pahnihte hi an in el chho dawn a ang hle. Kum 25 mi Manu Kone hi midfielder anga khel thin a ni a, club pahnihte mamawh tak ni bawkin a tuemaw zawk zawk hi chuan an senglut tura ngaih a ni. Manchester United lam vek hian mi thar sengluh tur zawng chho zelin nizan lamah khan Baturina chu sengluh an tum dawn a, Como winger sengluh tur hian a manah pawh sum thehchhuah nual an tum. Team tawkin a tarlan danin Baturina hlutna hi pau million 68 vel lai ni tura ngaih a ni a, United team lam hian an sengluh thut te pawh a rinawm. Rossi chu United hian chhuah tir an tum tawh dawn a, chumi hmun ruak luah khattu tur atan Baturina lam hi an hawi ta a ni. Arsenal lam pawhin nizang khan thu thar an rawn nei a, Athletic Bilbao atangin Nico Williams chu sengluh an tum ngei thu puangin sum pawh thehchhuah nual an tum bawk. Nico Williams-a hlut nei pau million 77 vel ni mek tura ngaih a ni a, Arsenal tlar hma lam thuam chak tum hian sengluh an tum ngei ta a ni. An senglut a nih pawhin thil mak a nih a rinawm loh niin team tawk chuan a tarlang ta bawk. Manchester United pawhin nizan khan thu thar dang an rawn nei ve leh ta a, mimal thilah Bradley Barcola chu inremna neihpui an tum thu rawn puang ve leh ta hian a man zat erawh an la ngaihtuah rih loh thu an sawi. Barcola hian duhtu a nei tam ang reng khawp mai a, Liverpool leh Arsenal nen sawi zawm ni mekin United team lam pawh an rawn lang zui ve leh ta a ni. Bruno Guimaraes chungchangah pawh Arsenal in thuthar an neih chhunzawm ve zel mai a, Guimaraes hi Arsenal team hian sengluh an tum ruh ang reng khawp mai a, inbiakna pawh kalpui chhunzawm an tum thu puan a ni. Bruno Guimaraes pawh hian Arsenal team zawm a chak hle mai a, Magpies lam hian an la ui le rih thung. Amaherawh chu chhuah duh ta na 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 chu an la chhuah tir ngei a rinawm a, Arsenal hi kawng dang peng lova a zawm a rinawm. Wayne Rooney pawhin Argentina team chungchangah an zawhna chu rawn chhang ve leh tahin anni hi chu sual kum hlun tiin a sawi. Wayne Rooney chuan, Argentina ho hi chu hetiangah hian buaina an lo nei fo tawh thin a, khatiang thil a thleng pawha a mak lovin ka hria. Match hmasa England team laka an tih ta pawh Match hmasa lama England team laka an khawsak dan kan hre tlang tawh ang a, a chak lo zawka an han tan ve meuh chuan anni kha an tenawm zawkin ka hria. Inkhelh a zawh chuan intlawm a nih chuan inchhuak mai tur a ni. A champion lawm te lo va tihbuai tum ṭal kha thil ṭhing tak a ni a, thil tih loh tawp tur a ni. Keini chu kan chhuak mai ṭhin a, kan inbengdai hram hram ṭhin a ni. Chutiang i ti thei dawn lo a nih chuan football khel ve lo mai rawh tihin a rawn sawi. Cristiano Ronaldo pawh a che dangdai ṭhin kan tih kha a rawn dangdai leh ta tlat mai a, nizan lamah khan thuthar dang rawn awm chhunzawm ve leh ta hian Cristiano Ronaldo hian FIFA World Cup final hnuah journalist pakhatin Lionel Messi leh Argentina te a sawi chhiatna thu te chu a lo react leh tawh niin a lang a, a react tih khan a lo like keuh tin a nih chu. Hei hian boruak a nei zui leh ta hat mai a, Ronaldo hi chu che dangdai ve thin ang reng khawp mai a, mahse hei hi thu dik pawh a ni kher lo mai thei a, mahse media ten an tarlan dan erawh a ti ngei tiin an sawi thung. Manchester United pawhin Stuttgart atangin Angelo Stiller chu sengluh an tum chho chhunzawm zel a. Angelo Stiller senglut tur hian Euro maktaduai 36.5 vel chu thehchhuah an tum nia tarlan a ni. Stuttgart midfielder hi season liam ta han a che tha hle mai a, hemi vangin United team hian hel chho ta char charin sengluh an tum thu an ti chiang zui ta a ni. Arsenal lam pawhin thuthar neih chhunzawm zelin Norway forward Antonio Nusa chu sengluh an tum dawn a, RB Leipzig forward senglut tur hian sum thei chhuah nual an tum. Awle, thlirtute ka michin ha tun tum atan chuan ni leh ta mai se, thlirtute ka channel min ngaihhlut sak thin a inchungah lawmthu ka sawi tak meuh meuh a ni. Like, share leh subscribe lum han tan min han lakpui leh tau la, thu ngaihnawm tak te nen kan inhmu chhunzawm leh zel dawn nia.